chi bai ule Vawiin nun kong Hruaitu tan Pathian thu Pathian Hnaih Duhna an nei ti kan ngai thladona he thu hi lalpa nen kanin pol na atan kan lo mang le don nia zol ni Isaiah bung som nga le pariat chang ni thu hi lo ngai thla ila an ni chuan zon zong ni tin mi zong thina ka kong thu te hriat zong an chak thin fel taka ti le an Pathian ro rel na ban san ngai lo nam angin ka hne na ro rel na fel tak midil thina Pathian ron hnai po an chak thin ani lalpa na thu malsom ro se amen kan hnung in rin ni tu ka khan lalpa na mi te an hnai thin thu kan ngai thla a vaina hian kan devotion atan lalpa mi te po in Pathian Hnaih Duhna an nei thu kan ngai thladon ani kar masa khachu Pathian lam chan vo ani a voina kan zir tur ve thung hi chu mihring lam chan vo le mo phurna ani ve thung don ani lalpa na mi te hnai adu thina ami te an ni angin anin karin lai chin na te po thataka akal adu thina nima sela mihring lam chaklo na wangin Israel mi te hian an tlin thin lova hei hi a boi thlak lai tak chu ani Isaiah bung som nga le pariat chang khata tanga kan chiar chho chuan ring takin auro in ren su totoro tangin yo chu tur la kami te hne na an bo chiat na chu hril ro ti in kan hmu a an din mun dik tak lalpan aron phor chua saka Israel te chu an sual na te khila khiat tir tur an ni atia serle sang anti awanga lung oi vengot thin an ni na chuan an nam nun asiam thazo si lava chuwang chuan lalpa po anti hlim zo lovani an phak to kin lalpa rong an bola anti tur po anti a an mo phurna po ti sa chuan an hlen chuak ve zel mai Pathian rin na an nei ne pem awang khan lalpa hnai po an chak thina ma se an ni turang an ni chuak zo thin lava sualawangin an chaklo kan ti hian adik tak zet ani voina hian kan khovel hian thlir ta ila mani masial na duam na le thunei chaka tui hal na in kan khata kan chak Myanmar te Ukraine le Russia chung chang le Israel le Hamas chung chang te political thila wang har sat na rang om te kan en po hian thunei na in chu na awang de uzel ania chuwang chuan mi hing te hian fel du thin ma ila kan thlin lo fo thina mi hing lama chaklu tuka tharau lama chaklo hian kan boi thina ni vc kan in thlang zo chi a kan tal dan te kha hanin en le te ang in thlan laia lali su alo kal lo ringot te kha lom thu soina tham ani o machine ti ro u diktak chuan lalpa aya kan thlan te hi kan mit tui titlatu min room tir tu an ni fawa chuwangin Israel faten an rin na chaklo chung te an fel lo chung te po a lalpa hnai chak na Pathian Hnaih Duhna an nei ang khan ke ni po in lalpa Hnaih Duhna tui hal na kan nei ve hi avan tul te lul em lalpa chuan min hnai thina ke ni hian Hnaih Duhna kan nei lian em o Israel mi te chuan lalpa Hnaih Duhna an nei a ke ni hian kan nei ve em ma ni theu in zotila Pathian Hnaih turin tukina hian in bot sayang u Israel fa te chu lalpa na hnai thina an ni po in Pathian Hnaih Duhna an nei thin vena hian kan din mun dik tak hi enge ni veta ang le ma ni theu in zot chungin kan nun kong Hruaitu tan he thu cha hi mangle ang lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong tayang u lalpa kan Pathian chungnung bermin mangai tu tukina hian minute nga lek devotion toy te kan han mang ho le ta a cholkar thar min hruai thlenga ma ni na zona thewa lalpa hun mangle tura hun tha min peka wangin kan lo mani vaina hian kan nun kong min hruai la lalpa nangma Hnaih Duhna thinlung tak
athara kan neya kan nun hian angai chea athak le thar le the na tur che in kan nuna thu se in thlarawin min pol thar le thewang che min sandam tu kan lalpa iswa mingin kan dile amen lalpan mal som theu cheu ro se ni le nuam le vek ule